Mizo Stock Trader kan lo le ta stock market daily thlir na August som tu phat kan lo nei le do ni win market ka turu khop maya nge no thlir ho tang warning stock trading hian risang tak keng tel ti shin ma saka tha Mizo Stock Trader in kan tarlan reng hi kan thlir dan ania mani in thuthluk na siam thinang che fundamental factor tang le United States in masale pot mela ni zan laman US lampang hi Nasdaq le S&P hi close tha SP small cap le an Dow Jones hi inkhar thalawa mix kwalvel ni ma se S&P je chuan record thar khala thleng le Nasdaq na hen na thakho pani la bearish chung lo profit booking thleng te pon mu te poni ari nomani US lama chuan in S&P 500 in record thleng le ta hlaw ni he hian tiang bel chu ni US lampang chu positive lampanga positive factor ni perin lang ani US lampang tang chuan Europe lam kan lu tanga hi an tar lang ma sanga WHO in COVID wanga thi hi warning ron pele tlat me an thi hin tam le chan do hi global market a hian Europe lama hian concern tling leng em ti hi tunan ngei fen deuh ber pan tai chuan voin chon nu lama khan Europe market hon khan ein hong tha hlom kho me Germany tha France tha Euro tha chuan Switzerland tha Belgium tha a chal lang ho deuh chun tha deuh vek ani UK ti lo chuan hi ni wangin chon nu lama hian eng tingen an don ti kan hrelawa chokma lama chuan in khong thaweu hlomani Europe market lam ka chu chuan hi poimo ta ni Europe lama hian inflation data hi anon release deuh nuala sang hlom eu fur me inflation hi ngei chan tur ber ani ti kan tarlan to khania poimo khopang inflation in Germany asanga France asanga Europe kumalpuas Europe asang boka chu inflation worry ron ti thar le thengam ti kha talang tu phan don tani chun German macro lama chuan unemployment po tla hnia ve unemployment po tha kan ti to kha unemployment data endan to po kan tarlan to kha khating ve khan tani na tha Germany chu hong thareng po ni chuan Europe lama chuan hei a that na chan chuan bank lampang hawen ron tang deuh berani chu an market that na chan pakhat ni deuhin lang ani hei chu kan tarlan to khani Asia lama hian an entaila tukin Asia lama khan China bok hi tlale tani chuan midang ero chun la thada pura ma se tha South Korea po tha Japan ni thako mea Saudi Arabia tha China hi ni mei China hi concern oma achan ni bera lang chu hi ni an tech stock bok khan beile ne tech stock ho bok kan target le an sarkar hian chuan in tech company lampang omna sector chu index chu tlade wang zel mai ni chuan market po that pha lem lo ni hi Asia market a lan dan ani ni lawa chuan Asia dang ho chu an thada vek ani ka hian global market that na zaran zo le to ni berin lang ani win market din mun nifty sector tang en tengo chuan ei nge kan market thi soi ngeng thei leuhlek tur thilte omem hi news pada lo lang lol me amuni controla third wave hi October November vela hian aron irchuak tura an rindo nia ma se enge han punlun zel tan tur kha chu sheda har dawa chuan sector hi an taila consumption sector in vega chun nora consumption sector chuan ITC TVL FMCG nei hain mil pui lo leka thil siam chuak tu te thil zuar lampan metal sector in data infra bank ho hin lo nu fual tlat meni hi chuan media sector hi chu profit booking om dewa chuan IT sector poron comeback thakop me mani kan profit booking han neya chuan pharma tha finance sector hi
ta hianin Bajaj Unaw langani Bajaj Unaw le IGFC lampang khan chena ni hoina chuan chu landan deuh pakhat an ta ni chuan small cap le mid cap po an chelem lawa ase a big takin heta tanga kan hmu thei dan tur chuan Indian consumption po large cap an tama infrastructure po ase infrastructure chuanin public sector ho deuh thlir an ta ni L&T ni deuh maya chuan IT sector chuan TCS ni te info ho hi an che tha a voin kha chuan financial service a chuanin Bajaj Unaw le IGFC turu khap meni teng vel chuan voin kha market an nor chho ni deuh ber meni chu sector tang kan clear dai ma sector hi a fine an tang rual ni voina chuan media sector ti lo chu tang rual tha khopa a bullish na chan pahat aron ni bokani chuan hi covid variant tharan hmu le South Africa hian hi engtin nge khovel pum hi ron lua lengem concern fundamental concern ron ni thengem ti kha ei to chun zomatan ron tar langani voin large cap stock ho chet dan clear out tengo voin chu bardi alter chenak che thakap me da hian an fundamental in drive 7% loi amufani paka an capital enable dan tur ve khan lang hong da chuan Bajaj Unaw hian market kha an nuk cho market soi ngeng thei tur ho chu hei 1% tang en taila 1% above in tamani 2% 7% 2% tang hian 4% 5% ten om deuh nuk hlom me ting tang hian market kha anor chho tu chun langsar dewa chuan TCS te chuan IGFC te ni lenga ITC polo telve ni voin chu chuan hei Bajaj Unaw hi tangkai khop me Bajaj Unaw hi heu hi finance lampang ania bank ni lo ma se anon nor thani chuan Asia Motor ron cha thaboka chu ni dan pakhat ni Asia Paints ron cha thaboka hoi consumer sector de un tani chuan bank lampang hi an thathawa ma se tiang te luan ni lo IGFC bank te po a thathawa se 1% ni leno 8% a thathaw ni bank te po chuan IGFC Unaw te po an cha chelem lo ani dik tak chuan when ka chu large cap ho hi hei stock cholam ni abikin large cap ho khan an nor chho ni berani chuan atla hi in theu neu hlom me 1% po Tata Motors ni deuh me Reliance participate mi lo ni voin khan a all big ani an all ani Reliance ka chu chuan atla hin tlema a chho hi an chho thakop ani hei hi voina kan market chho na chan pakhat ta lang tu chu ni voin market omdan advance le decline atang hian an thlir hoila Nifty lam le Bombay Stock Exchange lam Sensex lam makdeu main voin Nifty lam khati khop khan market kha asanga ma se stock chho le stock tla hi a in mil lo khop me stock tla hi an tam zok tlat me ta an change hi thlak dang lam lo an tam box sia a chho hianin an tlemang reng box sia chuta market kha sang tut me se om zia bera chuan large cap lampang an chena ti na ani ber mai large cap ho achan chu large cap hi tlem te po ni se an market a an contribute kha atam to ema wangin an norna ti na ni tani tiang bokin Sensex lama chuan hei tlemin an tam deuh hleka san lampan hin tam deuh hleka niam lampan ai chuan mase in thlak dang lam lo nei na niam lampan hi bel khom phei chuanin market han soi ngeng thei tur chuanin ani lo ma se ka soing bok khani a tlem zok po ni ma se anor kal tu te kha an hrol hlom em wangin market kha san lama pan ani berin lang ani kha advance la decline kan clear thei chu ni
Nifty technical analysis lo nei lela daily time frame hi en awila voin pokha acheturu khop maya candle tang hian lang chiang view maya voin hi all time high thleng le ni Nifty hian kum sang ni somni pakhat a hian Nifty hian 26% up to ni thakop mai chuan voina all time high hi 17132.20 thlenga all time high pung thari kai mol mai ni chuan voina chet dan din munin tar langila 16947.5 a open a Niamber trum hian 16915.85 thlenga Sanber trum hian 17153.50 thlenga en kharmel chuan 17132.20 thlenga ni a in honna le a Niamber lai hi a in thlau lo khop me chu tiang bokin a Sanber trum le a in khar na hi bullish closing ani voina hian bullish closing ani na chu resistance pahni ates ani resistance pahni melo pathum ang hi sutlang ani voina chuan resistance pakhat na chuan 1700 hei hi sutlanga 17100 sutlang boka 17150 test bokani se bon khop me het tiang a voina hian he tiang hian a chiang ti ngei na reng kan hrelo ni mi ha barak khai emani voin kha chu a chet na chan tura kha chuanin kan soilok to deuh kha ne FII ho anon che ni mela turu khop mai baka global market wang kha ani ber pakhata global market kha ron nor emani chu chiang deuin han tar lan du chun ta ni ani le tian entala voin candle hi long bullish candle ta ni chuan ka tar lan du le ba chu headline area hin don ta ni he support area to don ta ni support zone 16500 tanga 1700 support area tong headline tanga tlak piang hian buying activity kan hmurin om to ni pullback anei chuan tle tiang area 16500 atanga 170 area a pullback shrim chuan healthy pullback angai theitong chuan 16500 hi sutlang chuan correction major correction te pok an tong mai theini pase 16500 atanga 1700 inkar hi a maintain chung chuan healthy correction healthy pullback ani zel tura angai theito doni tuna chuan tuna ri chuan market hi heti hi nia ani nataka chuan kan talan du chu a technical ho tang hian RSI 80 above ani to wangin pullback a hnai ti ta lang ani chiang dewin 82 kai to ni daily time frame po 82 kai to chuanin Nifty hi a fan ve to hle ti na ni mai chu mai baka he indicator kan man thin Bollinger Band atang hian upper band hi ton tlang do ni hei hi omjia chu a ton tlang to phei chuanin pullback hi lo thei lowin a arinom to ni se engchina nge don ka ti ha support area ka ron talan to kha 16500 tanga 1717000 inkar kha arin ber to ni chuan indicators dang ho atang hen RSI tang po bullish MACD tang po bullish ADX tang po bullish ni chuan Nifty hi tuna chuan pullback katika 17,000 atanga 16,500 inkar ai chuan pullback hi anei arinom to ni chu tuna chuan sang zel po ni se a sang rei toina rinom lo ni chu alanda ni to ni chuan tuna kan ti tu chu nga atha ni market is sang to a nga atha ni lo atha tikha tuna landan chuan daily time frame kan hmu dan chuan chu ani ta ni film khur taka trade angai ton profit booking te po hun to view ni hoina te po khan profit booking kha kaini lama chon kan nei nola kha kan advice na chewani technical lama tang chuan tuna chuan 1 hour time frame hi lo en toila technical analysis thowa hian 1 hour tang alandan
hetlai area hi voina chet dan ania 1 hour time frame tang chuan han en wang hian a candle zer hian hei chawhma lama ha join hong thavak lo bullish em lo ma se chawhnu lam an thleng chi kha chu chho zut mai ni heta tang hian entrana ma se tlai hian hetlai area hian tlemin profit booking kha om zewa profit booking kha om tlang don kan ti line rin lo tak main last hour a khoi tang en ron nor kan hre to bik lawa chho na men lowin a ron chho le a resistance pahnih lai kha ron ton tlang ani sep turu khop me wen chu chuan last hour a khan tu te mo chuan na men lowin an ron nor chho ti kha chiang deuhin a lang ani tang hian adar ka rang zong khan ta ni chuan hei hi che dan dar kar to per kha ron chebon khop mai ni 50 lama chuan tu ten nge leya tu ten nge ron nor ti kha hriat har to view ni ma se RSI en daila hei hi 86 kai to ni RSI pe chuan in 1 hour time frame a time frame dan dangin lo check chuan one day daily time frame atanga 15 minutes time frame thleng khan RSI kha 80 above kai to kha film khurungai view ni so jon tuna 1 hour chet dan hi chawhma lama a chuan engtel huan ni lawa zigzag wall vela ma se chawhnu lam a kha chuan in activity ron tam ani ron tang na view ni chuan MACD tang bullish a RSI edix ang bullish poka tuna chuan daily time frame wan soi tong khan a pull back down pon 17,000 tanga 17,000 16,500 in kar kha thon ni ta ni chuan hei hi ka soi du tar lan chu ka to pera aron na takaron chet khani turu khop me chawhma zong khan ta hianin correction om to don mo kan ti na ka line an ron bel le zewa hei hi last fighting te ron ti deuh nge mani ber so tan chuan in a lawm om vak lawng tu na darkar to bera ron chet tan kha chu last hour chet dan chu 1 hour tang hian chiang deuhin a ron lang ani engtin nge nifty kha ron chet kha 1 hour time frame tang han tar lan du chun ta ni technical analysis bank nifty lam daily time frame thongan en lenga wena chet dan hin tar lang masaila 367.49 honga 36216.20 niam bet min thlenga 36552.60 tesa 36424.69 kharni arrange athui lem lo average ai pan niama voina range ka chu doji candle aneni voina simna voin market kha de nifty a khan khate khop khan a move a all time high siam lai bungtar kai ma se bank nifty hi at poi mo ber kan ti rualin voin kha bank nifty engti na ma ani lawa ma se market khan all time high thleng tho meya om zia chu bank lampang kha an tel vak lowa eng ho nge tel kan endoni nakina technical dang chuan bank nifty kha voin kha chu engte huani lo a resistance level 36500 36500 hi atte sa adu tok meni voin kha chu chuan alangam lo le le ngala atla le ngal tok toka ma se tlemin abul nai vela chuan ein khar ta thoni voina po khan chuan doji aneya hei doji candle da khoi lam zong e ka kalang ti in ala in ngei to le me kani bank lam chu nu fuale ta zel me ma se ala in call khom thri nge bank nifty hi a move chuan nifty hi 18,000 thleng po hian nuk chho the ni chu tiang vel chuan ya chu wang bank nifty poi mo view ni ala in khe call deuh nge tiang deuh chuan ala in tin tu ang khop me tuna ri chuan bullish doji ang dewa chu wang chuan in san lam hi apan arin om tho ni bank nifty lam po hi fundamental in thak om lo chuan tuna chuan bank nifty hian risk support line hi 3600 nei to doni
chiang de win hemi 3600 chunga hian chat tu in khar thea chu mai bon lon 3636300 chunga hian ala in khar thei zui le ngala hi bullish sentiment thadeu apeni bank nifty lama po line tin to ani chuan MACD point siam thatana RSI po 62 ala ni chewa se ADX tang chuan bullish trend ron nei don ti ron tar lang than ni chu aron tar lan dani wangin bank nifty lama po hian bullish sentiment chu la thilo ni hei pullback candle le ngak meka nimin kha che tha matin ni point chu tle minan post deuh leka calm before the storm tideu chuan ngai la a om ve thoni se nifty lama chu sang tol tuka bank nifty lamen ti thuan ob le zok don nge mani tin ti po chon ngai thei ta ni chuan bank nifty hian a che dan zel tang hian nifty hi ein her ram le tur ngai ta ni so chuan ma se bank nifty chu tuna ri chuan sentiment om dani bullish sentiment chu la nia ma se soi lok hi har khop me 70% bullish in kan peng chu tiang bel chun ta ni chuanin fundamental line thak dang lam lo chuan bullish sentiment puzel tura ngai theyang bank nifty lam chu kan tar lang do ni 1 hour time frame bank nifty lam an thlir lenga wena che dan chokma lama kha hei po hi ain hon tran de kha chuanin suna sakhop meya ma se anu dar kar ni vela ha ron siam thachana ma se hei chon nu lama khan profit booking kha ron om le thlap me bank nifty lama hian bank nifty profit booking na ma se tlemin last hour khan aron recover vele ni po ma se an shal na hi thleng thei lo ni 36500 hi resistance alak khau deuh nge mani tatang hian anon sell off kha om deuh leka chuanin hemi level hi alak khong deuh ang khopani 1 hour tra changman lang chiang view ni boina pakhan chu landan nia hemi a trend hi bank nifty lama chuan hei hi triangle pattern te posiam don te poni mai thei hian triangle pattern tang breakout le thei view ni chu landan ni bank nifty lama chuan chu kan clear dan tur ni boka RSI poron bullisha hetang hian 80 above current crossa chuan ma se MACD chu anal lem lo ni se RSI chang chuan claim pullback anei to a 1 hour chang chuan pullback anei thei ngem 13650 hi ala test le thei ngem test thei din muna chuan landing ani chu 1 hour chang chuan kan hmu thiam dan tur ni FI le DI khel segment laman chet dan thlato pani to a voin hi thlato na ni ma se expiry term ma chuan September series kan kai to a khel segment a chuan August la ania thatop ni bera FII na to pa to pan lei ve ta hlol me ni hi voina market chet na sat na chan kha ani mel to view ni chuan DII lamin profit booking an nei ve tran ta ni ein thak thleng ta thok mani ma sen lei hi an tam khop me FIO hian hi ke segment an le a market chho na than pakhat kha ni ber ni hi mo chuan future options lama FI data future a po an shal ni wen ka chu ke segment an nor chaw ma central nem lo future market a point shal tlem chaten in shal hi chuan an line reserve free nge mani profit booking chon nei ve dewa ke segment a nor chaw vele a future an profit booking claim an nei vele ma se future hian profit booking he ai taman nei chuan market hi correction mumal tak ani tura an ngai theyang chuan option lama chuan bullish a option lama chuan la nor chaw la bullish khop me bank nifty pol bullish a future market a po ai la bullish ve ve ni chuanin data he la bullish khop me a ase profit booking om chan to ni DII le FI po future lama profit booking an neya DII ho in case segment a profit booking ne chuan nalandan chuan profit booking om chan to a film khurangai chan tinani option lo any la option lam
voina option lama activity in ting om dan masabera call writers short covering nasani profit booking de bon nei bon mai thia se call writers also profit booking nei karing chi alo ni chuan put writers how lut nasani entry bull so lut nasa a chuan 1700 level chu bull so tani toni chuan 17100 chuan pair so tle man lo ma hi short covering om vele thengem ti khan tani chuan 17150 chung lam hi chu ta hian 17200 17500 morvel hi resistance la om na tur chun tani stuna ri chuan an la tlan chelawa an la entry zok tlat meya ti lampang hi chu 17200 chung lam hi chu khau ve do to mai theni ma se support hi na china ka FT technical kanen po han 1700 area kha chu anin so nge to view ni na langani chuan ta put writer so call writer so in tlan chele zel pai chuan tai chu support level a tun kara chuan a in so nge don ina langani chu option tang po hen pulse khop mai chu op nifty option tang kan mu thei dan ton tani bank nifty option lambang thlir la hey nifty bank nifty lama chuan resistance in la khau tang khop mai put writers an lut so ang kho ma se 36500 area hian in tlemin put writers te anon lut vel do ma se call writers po an lut tho maya an la in beidon chau ang khop me la khau khop mai bank nifty lam chu tun kara po so son mai men tum shi law nge mani ma se hetlai 3600 area chun support ron om vele do to chu claimin an thut mun an rem ve do to ni ma se 36500 chin hi chu lak khau mel khop me engtin nge monak tuk lama hian an doni tun kara chuanin break thengem break thei pon 3700 area hi la strong mel pok khop me chu lan na ni bank nifty lama chuanin wen kha chu bears hawin so son tiran tum lo ni mel khop me an la break shi nge mani chu tiang deuh chu ni bank nifty lama chuan ola khati zong kha tun trum Mizo Stock Trader na market thlirna kanon nei thei chun ta tuk lama tatharin kanon nei le donia lo me